Kum 1789, US Electoral College hmasa ber chuan President atan George Washington an thlang a, Vice President-ah John Adams chu thlan chhuah a ni bawk. Kum 1844, khawvela Bible upa ber The Codex Sinaiticus chu Egypt-ah Constantin van Tischendorf chuan a hmu chhuak. Kum 1945, Indopui pahnihna tawp lam a ni a, Allies ram hruaitute chu Ukraine-ah an inhmukhawm a ni. US President Roosevelt, Britain Prime Minister Churchill leh Soviet Union hruaitu Joseph Stalin te chuan Germany ram lak insem dan tur an rel a ni. Kum 1976, Guatemala chu lir nghingin a sawi a, mi 20,000 chuang an thi a ni. Kum 1998, Afghanistan-ah lir a nghing a, mi 2,000 atanga mi 4,000 vel an thi bakah mi 800 chuang an hliam a ni. Kum 2004, Mark Zuckerberg chuan social networking site lar Facebook chu Harvard-a a dormitory room atangin a tichhuak tan. Kum 2010, Dubai-a Burj Khalifa building chu hawn a ni a, meter 830 a sang niin khawvela building sang ber a ni. Jinan China khian Culture East Road Primary School la awm a, an zirlai Zheng Ziyu hi a langsar bik khawp mai. Feet ruk leh inches sarih a sang a ni a, kum 11 mi lek niin khawvela hmeichhe naupang sang ber ni tura ngai a ni. Zheng-i hian nu leh pa chhun tur a nei tha hrim hrim niin a lang a, a nu leh pa te hi basketball player hlui ve ve, Fit ruk chuang a sang ve ve a ni a, heti chung hian kum 11 mi lekin fit sarih a han tawng thuak thuak chuan mak tih a hlawh tho a ni. A naupan lai atang tawhin Zengi hi a rualpui zingah chuan a sang fal bik hle a, pawl khat a zir laiin fit nga leh inches thum a sang a ni der tawh a. China-a pawl ruk zirlaite san zawng hi chaw rualin fit li leh chan ve a ni a, chu chu Zengi hian a khum daih tawh a ni. School atanga tehna piah lamah khawvela mi sang ho awmkhawmna i ti mai teh ang. NBA atanga teh pawhin a san zawng hi NBA player te chaw ruala an san zawng aiin inches niin a sang tawh a ni. Chinese NBA player hlui Yao Ming nena khai khinin Yao Ming-i te an ti fiam thin nghe nghe a. A la than zel avangin fit sarih chuang Yao Ming hi a pelh thuai erawh a rinawm hle bawk a ni. A nu leh pa hi san lamah chauh ni lovin basketball lamah pawh a chhun hle a, talent a neih bakah a tuihchilh em em bawk a ni. A pa sawi dan phei chuan basketball a khelh hma hauh hian an basket veng him tura posi lo lak kual vel dan chu a thiam der tawh a ni. Tun dinhmunah khawvela hmeichhe naupang sang ber anga Guinness in a chhinchhiah chu England a cheng Sophie Hollins hi a ni a. He nu hi kum 12 mi niin feet ruk leh inches nia sang a ni a. Zengi hian a chuhpui duh nih phawt chuan he lal lukhum hi a chhuhsak thei dawn a ni. Science hmangin Bible chu a dik tih fian a awm a, mi zawng zawng hi chhul khat kual kan ni tih an hmu chhuak. Scientist ten mihring DNA an zir chiana an hmuh chhuah dan chuan mi zawng zawng hi mipa leh hmeichhe pakhat atanga chhuak kan ni a, chu mite nupa mihring thlahtu chu Bible-ah Evi leh Adama tih kan hmu a ni. An tarlan zel dan chuan tuna mihring hi kum nuaih khat atanga nuaih hnih kal ta vel khan kan awm tan a, nupa pakhat atanga chhuak kan niin mihring te hian mang vek theihna tur khuarel chhiatna te pawh kan lo tawk fe tawh a ni, an ti. An zirchianna hi genetic barcode an tih mai, nungcha makta duaih nga te DNA ngun zawka an thli thlaina atanga an hmuh chu a ni a, Mihringte mai bakah hian thil nung sawm zinga pakua chu thla tu tuak khat atanga chhuak an ni tih te an hmu chhuak bawk a. Thil nung hrang hrang te pawh hian nu leh pa pakhat zel an nei ve tihna a ni. He zirchianna hi Switzerland-a cheng Senior Associate Marstockel leh Research Associate David Heller-a University of Basel-a cheng te neih a ni a. Mihring leh nungcha dangte hi kan awm hun a inang vel chiah niin an ngai bawk a ni. A zirchiangtute chuan kan thil hmuh chhuah hi danglam leh mak tak ka ni a, kan tum loh tak kan hmu chhuak a ni, an ti a. Kum nuai hnih khat lekah chuan heti tak hian mihringte hi nasa takin kan evolve hman lo tura ngaih a ni bawk. Hei hian kawng eng emaw chenah mihringte hi zawng thlah ang dawna min chhuan a, evolution theory chu a rawn kal a. Kan DNA lamah hnam hrang hrangte hi chuti teh chiamin kan danglam lem lo a ni. Football-a kum inziah naupan hrat hun lai kha kan la kal pel tak tak thei lo niin a lang. Hman deuh kha chuan Subrato Under 16 ah thang tur zawng zawng than kin vek tawh te kha kan tir thin a, kan champion a, kan lawm tawk tho. Khang hun kha Mizoram bik chuan kan kal pel hret tawh niin a lang a, mahse India rama football inelna sang ber Indian Super League ah erawh hmuh tur a la awm ta tho mai. Gurav Mukhi hi Jamshedpur FC tana khel a ni a, kum 2018 October thla khan Bengaluru FC nena an inkhelh tumin goal a khung a, ISL-a goal khung thei naupang ber record siamin kum 16 mi a ni tih hi document atanga a lan dan chu a ni a, roll thar duhawma chhiar tel nghal a ni. Mahse kum chungchangah hian inhnialna a chhuak zui nghal a, amah lo hre chiang deuh te chuan a hma kumah National Under 16 Championship-ah a kumin a tlin tawh loh avangin tel an phal tawh lo niin an sawi a. Kum 2017-a kum 16 pel tawh hi engtin nge kum 2018-ah kum 16 a la nih theih tih hi zawhna a rawn piang ta a ni. Sport website lar Sportskeeda chuan October thla hian a chungchang hi a hmuihmul dum tha hlep hlawp tak leh a sek phiar dan atangin kum 16 mi atan chuan a mawi lo ve tiin a lo ziak tawh a. A kum zata inhnialna a nasat tak zel avangin Mukhi hi kum 16 a ni ngei tih fiah tura tih a ni ta a. Mahse fiah thei tak lo avangin Jamshedpur FC player a nihna hlihsak a ni a, thlaruk chhung atana hrem a ni zui ta bawk a ni. Telegraph India tarlan dan phei chuan kum 16 a pelna hi a rei tawh lutuk. Mukhi hi kum 28 mi a ni a, a lo inziak naupang hle tihna a ni. ISL-a goal khung thei naupang ber a nih hnu khan Sportskeeda hian rinhlelhna mitin a lo thlir nghal hrim hrim hi lo ni a. A hmel atangin a kum hi teh lo pawh ni ila, kum 16-a chhal hi chu thil harsa tak tur a ni. ISL-a goal khung thei naupang ber hi a ni thei lovang. A chhan chu Mukhi leh midang pali te chu kum 2015 khan Sub-Junior National Football Championship-ah AIFF chuan kum dik lova telah a lo ngai daih tawh niin a tarlang tel bawk a ni. Hemi tum hian Mukhi hi Jharkhand tan a khel a, final-ah Goa chu 8-3 ngawtin an hneh a, a champion pui chiang hle. Ramthang laiah chuan kum dik lova football khelh hi kan la bansan tak tak thei lo tluang zel chu niin a lang a ni. Rukru nawi sawi tur kan nei leh ta. Texas-ah rukru pahnih chuan hlawhtling takin in an rawk atangin TV an la chhuak a, mahse kut benga an kir leh a ngai thung. Dallas Police Department te tarlan danin hming hriat loh mi pahnih te hian in pakhat chu hlawhtling takin an rawk a, inchhunga bungraw man to ber turan ngaih TV lian tha tak mai chu an la chhuak a ni. Mahse vanduai thlak tak maiin heng rukru pahnihin an thil ruk phurna tur SUV inchhawpah chuan TV hi a leng ta hlek lo mai a, hah taka an rawn zawn chhuah tawh sa hi inchhung lamah an chawi lut leh pur pur a, a rang a rangin an inthiar fihlim zui nghal a ni. An chevel hi ina security camera chuan a lo la chiang hle a, an hmel zawng zawng pawh thup rual a ni lo. Police te chuan rukru pahnih te hi chhui zui nghalin man chhuah thuai an nih a rinawm hle. TV hi lirtheiah hian a tirah seat hnungah dan han tum phawt a, a leng lo tih an hriat hnuah a savawm bawm lamah an hnawh leh a, awmzia awm chuang lo. An tih theih awm chhun chu tha taka TV dah let leh mai kha a ni. An lirthei hi ruk chawp bawk niin a lang a, in rawkna atanga hla vak lovah hian an hnutchhiah nghe nghe a ni. China-ah thir sakawr leh car an insu a, car zawk hi a chhe nasa hle. Aman inthlauh dan te an siam hmang hrim hrim atanga chhut chuan thir sakawr zawk hi chhe hle tura ngaih a ni. Mahse Shenzhen khawpuiah chuan thir sakawr zawk hian car hi a ngam tlat thung a, he car bumper hi a chhiat nasat em em laiin thir sakawr erawh chu a him pial thung a ni. A thlalak hi internet lama thehdar a nih hnuah mi tam takin an awih lova, chuvangin police te chuan a video chu nem nghehna turin an tihchhuah phah nghe nghe a ni. He chetsualnaah hian thir sakawr khalhtu hian hliamna vak lo chu a tuar a ni awm e.